Ai tunin ih Tawipui South Uaime President Zone Uaime President ni bawk ih Group Uaime ah pawh President tura kan hual a ni bawk a ani hi hei kan tawng remchang hlauh mai a hei ih hei kan hmaah VC election awm dawn a Tawipui South hi candidate sawmpakua laiin awm niin kan hria. Tah hian eng eng party candidate te nge han tun boruak hian han che tha chho a i hriat a kha ih min han hrilh dawn mi niang independent nge. A party ah hianin a hriat hi harsa chuvang chuan a mi hmalah hianin ah. Independence ang chi te pawh hi an tling chho mai turah chuan ka ngai a, amaherawh chu ruling party nge nge hi chu la tha chho turah chuan ka ngai deuh. Aw e awm ang khawp mai. Chuan a nih leh sum pai te hi candidate te hian han che lek se han vawrh ta se awmzia nei thei ngem tih kha. E hei hi chu Ka support lo a, sum seng hi chu khawtlang siam tur chuan mahni theihna fight chhuah a, a sum kher lo kan in vawm avang hian khawtlang siam lo hian mahni pocket money ah sum lo lut a hi khawtlang siamna tan hmang lo hian pocket ah a lut zel a, chuvang chuan khawtlang hmasawnna a awm thei lo, chuvang chuan sum leng inlei tih chu kei chu ka support lo a, tun tum VC in thlan ah chuan awm lo hrim hrim sela ka duh, he he thil hi chu a bo in bo vak sela mahni theihna leh a fight a tlin hi a hlu tih kha kan sawi duh ni chu. Hei tha khawp mai nia chuan ni leh Ih inthlan dawnah hian boruak hi a dang chho tur eng ngai em? Ah, last minute te an tih thin a kha. Hemi hunah hian eng thil nge lo thleng dawn hriat lo amaherawh chu a. A ni leh thil pakhat chiah ka inzawt ang. Ah, miin a vawrh duh chuan sum kha kha pawl ang zawnga danna te awm em tih kha? Aw, hei hi Kan committee anga join yma pawh join yma hian a theih tawp a he mi kawngah hian hma lak kan tum a sum a vawrh ang chi ruihhlo ang kawng te a he VC in candidate tena ih a sum kherhlo hmang te a ruihhlo hmang te a vote inlei ang chi. Lak a ngai lo. Umm tan ka pu lo awm a, ih hei Trophy South VC election kan hma lawk a awm dawn a, tah hian candidate sawmpakua lai Trophy South hian nei niin kan hria, tah hian eng party candidate te nge tun dinhmunah te pawh han che tha chho a, a hriat kha khawngaihin mi han hrilh ve lawk dawn mi ning leh independent pawh ni se. Ngaithla chu tum chu e, sawi ngaihna pawh ka hre bik lo. Ka mang a ang ru tlat a maw. Hriat thiam te pawh a la har khawp mai tawh. A nih leh sum te hi candidate te hian an select ta se awmzia te hian a la nei ngem tih kha a nei thei ngem tih te kha i thlir dan mai mai mipui chu thlek ah hian sum pawisa te hi an select aw Sum pawh an seng vak dawn a mawni. Aw han select ta se ni leh awmzia nei ngem han select phal ta se candidate tam tak hian. An select phal chuan a zia pawh zia deuh mahna. Aw aw umm umm Chutilo chuan chuan tum VC chu a ka mang a ang deuh a maw. Mahse ngawi ah tang mai ang. Te em em a VC han ngam ta mai chu. Tlemin candidate chu tum dang ai chuan a nawi chho deuh ang i tihna deuh a ni ber mai chu. Tawng nawlh a enge VC boruak hi election tur boruak hi ih eng party candidate nge han che tha chho a an hriat a kha boruak a thlir dan leh a hmuh dan enge independent te pawh a ni thei han che tha chho deuh a a hmuh kha khawngaihin mi han hrilh dawn mi ning le. A ka hmuh dan chuan. ZPM ho hi an hawp awm riau angin a lang a ni. Tun din hmunah aw e lawmawm lutuk aw ale ale. Party nge che tha tho rin le candidate nge Trophy South ZPM a e awle awle ZPM che tha tho tur angai ni chu alawmawm aw awle. Lo awm a thil pakhat kan han zawt ve lawk nge ih hei kan hma lawkah hian VC election awm dawn a tah hian Trophy South khuaah hian eng party candidate te nge independent pawh ni se Eng party nge tun boruak chhoah ten han che tha deuh a hmuh dan a thlir dan kha khawngin mi han hrilh ve teh se. E hei an che dan hi ka la hre lo khawlai hian an rawn lo kal a inah hian lo leng a ka ti khan min kal peh zel a mi sawichhawn dan dang pawh ka hre tawh si lo a. Awle a ni viau mai te rawh thlir thiam a la har khawp mai tin tlemin hun a la awm deuh a boruak te pawh dang thei nia te rawh awle awle a lawmawm lutuk e thangpui a lo awm a thil khan an zawt leh mai mai ang a hei kan hma lawk hian V C election kan hmachhawn dawn a Trophy South hi Ihh candidate sawm pakua lai awm niin kan hria a hetah hian eng party nge tun dinhmunah hian eng party candidate te nge han che tha deuh a i hriat leh independent pawh ni se ihh boruak han tha deuh a i hriat kha khawngaihin min han hrilh ve dawn min nge. Tun dinhmunah hian chuan ema chuan ka thlir thiam lo. Aw a ni reng mai. A harsa ka ti a tling tur hi maw? A mihringah hian duh zawng te tiang hi kan lo nei theuh a maw? A party lam zawng chuan a chu chu a chak ang tih. A dik leh a dik khawp mai chulai chu thlir thiam te pawh har a maw? Sum te hi candidate te hian ih han chelek ta se han vawrh ta se Awmzia nei thei tur a in ngai em? Sum te chuan awmzia nei teh reng mai a. Keini thingtlang mi rethei ah chuan maw awmzia chu nei khawp ang sum ah chuan. Aw an che an che ngam a nih chuan ti rawh. An che ngam an che duh a nih chuan. An che duh a nih chuan. Sum te chuan tih theih lo nei hlei nen. A dik lutuk chu. Khawvel thil ah chuan maw. Aw aw. Chu Kristian na te hi chu hei hralh theih a ni lo va, lei theih a ni lo va, a thlawhna kan hmuh, a thlawhna kan nei a nia. Khawvel thilah te chuan piang mai mai ah te chuanin sum tun bak kan hmuhna chan zawng nei nem ti a maw? Tiang duh kha kan an kan tam a, harsa te te vawi khat kuar ta lakna pawh nei lo kan tam ta maw? Khatiang darkar hnih khat lek a sum lo hmuh te chu hlul tuk lam chu rawh ni leng leng a aw ni leng leng a khatiang hmu tur khan hnathawh ngai a ti rawh aw a dik i thlir i thlir aw i thlirna chu dik hmel khawp ka ti kei pawn i tam takin sumin awmzia nei lo an tih chu i an ti ve deuh mai mai a ni tawh awmzia chu nei lutuk ang a dik. Congress kan nia MNF kan nia ka sawi awmzia chu MNF pawh ni la Congress pawh ni la pawisa min pe tu na hna na chu kan vote ang chu aw a dik lutuk a dik lutuk e lawmawm hle mai kha i i sawi i sawi i chhanna kha i a dik hmel ka ti kei pawn a dik khawp ang awle awle a lawmawm lutuk aw. Nau fel deuh mai mar ro a Harmon tlangval fel deuh mai a lo kal a chuan enge hei V C hi nge ih sanghnih 25 hian party candidate te nge han che tha chho tawh tun a en boruak han tha chho tawh tih kha independent pawh ni se i hriat ang kha enge a hun inthlanni hunah te pawh han che tha tur a ingaih kha. Mi han hrilh dawn mi niang. Eh, hei hetiang lampang hi chu ngaihtuah loh lam a nia maw? Inthlan ni a hriat ang chu. A ni le, sum te hi vawrh ta se candidate te hian awmzia nei thei in i ring em? Awmzia nei tun ang tun ang lai chuan nei ka ring chiah lo. Eh, awle awle a lawmawm. Hei thil han zawh lawk kan han duh a ni thil thlir thiam riau mai a hei Tawlpui South in V C election ihh an han hmachhawn turah hian. Eng party candidate nge independent pawh ni se a eng ang hi nge han che tha chho tura a rin dan a ngaih dan kha hian sawi sak ve dawn min eng le. Aaa kei chu ka ngaih dan chuanin tun kumah chuanin han rin bik hi ka nei vak lo a VC ah hian chuan a party party pawh sawi theih bawk si lo a then rual tha huihkhawm tam deuh leh then rual tha ngah deuh hi an tlin mai ka ring a mimal tak chuan sawi tur pawh ka hre lo kei chu. Aw chu chu mi tam ber thlir dan pawh a ni e a dik hmel khawp mai a lawmawm lutuk aw awle awle. VC election ah hian sanghnih 25 ah trophy south te eng party nge che tha chho tur e han E ka hre lo. I hrethiam hrih lo maw? Ka hrethiam ve lo nia. Awle awle.